ka thon thu chiar te hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chowa ngam si pe cham bang te ajiak tu zo chung pui pa a chun rom na rongbol ho jinga tumbu be tu then khatin lui kor chak deuh oi panga puk zau deuh an han huwa mi somthum ve lai po anom theina tura zau ania abiru tha hle le ngala he thu hi an ho tu pa roba chon ron shila roba chuan a han en ve a thian pa second in command lel thiang anian chuan an han fal deuh wa an han kal fal dewa hian roba chuan a han soita a thian pathiang hei damlo hliam nen kan bor na samai sia kan hnung lama sipain min le ron zel nge zel lo po kan the si lova malama min lo chang mai thei boka chu wangin rem kan ruat te ang khulai lui te chaka pu khu abiru tha hle a ta khon kan mi hliam dam lo te hi nu cheila mi pali vel lo en kol turin da ila heng hliam ho silai te kan bung ro zong zong nen kan bu fai nei po hi bel nen da vekila ma se si pe tingin an rok sa ya bu fai no khat theu ero chu pai vek se tuya chia puamin no khat chuan mi thum vel po min dei mayang kum sang ha chukwa som ruk paruka para troop sovin mai te an ron bei po khan bu fai no som hi vel lai ke ma tangin ka ak chuaka mi som chuang zetin tuya bu fai chia puam ringin kan om thei thai ti zong niam a han tia nel thianga chuan nangin thai ti chuan a tha ni mai alom kan kalsan hmain bel zong zong a tui da kha sakila mau tam to ka tui da kha sak bokila thingro tam tok nen ti chuan puk chua san lovin ni engemaw ti anom thei dona puka kan kal na nu po kan thup le vek bokanga a han tia roba chuan a tha khop mai ti chuan kan ti don nia ma se Bangladesh Rifles ho uniform kha chu kentel turaniang engtek ti ke mo man le nan a tha mai the nia atia lel thianga po anui ve hak haka tuk thuan e an pe chuan kortelama cho e turin an chuka ma se section kha chu duty in an da cho an han e kham chuan section dangin duty te chu an han thlaka cho e turin an lo chuk ve le a chuta an bel le bo fai te hiam ho te chu pu ka chuan an thiar chho tran ta a bel zong zong a tuian choi khata mau tam to ka tuian da khat vek boka thingtang ro tam tok an foma pu kowa an chep ul maya rowa chuan khaile hei kan borin kan ret sia sipain min umin kan hmalama sipain min lo chang thei bok nen kan dam lo ho hi chu pu ka hian kan hu chia don ani mi tlom ngai pali velin in lo om puyanga phim khur takin kan mi hliam te en kol baka duty that hle turani hei chile bo fai ni som tla set kan da dona ke ni akal chuak tur ho chuan bo fai no kha theu pai turani kan kal ma hian tumbu khor pol om ulang heng kan thian kal san tur te chomya kan dang ke ni ho po in tuna tanga ni soma chuan kan ron lam leng chu lo zam reng reng su atia ani ho lo om pui turin mi pali an ron pe a rowa chuan tuna tanga ni li vela chuan puk atanga hanwa chua po a hlom to lo mai thei ma se phim khur leng chu atia ti chuan puka an kal chhona hnu chu an thupa an kal san ta an kal don khan rowa chuan a sipai pali te hliam en kol tura in pe te chu in tlom ngaia in ti tha hle mai kan thian dam lo te chu ngun takin lo en kol ula kan lo kir le thwayang atia an kal san ta ani bung sarina khothlang tui pui kama ahmalam kha han soile talokila mai khor kem le chan tlang kem hlui pia lama an kem kha thal tlang khot thlang dewa ania in sa seng na turem chang deuh an siam hal ani kha khatia Bangladesh sipain chip pui le lungsir tlang lam atanga non nor ta ka chuan an in tam hlei sia mizo army ho chuan an kem chu an tol chhuah san ta ani an kem thlang lama lui te kor chu zo in tlang sang lama te an kala kham angreng ti ti ani in hiam zon ngai nen an boi hle ni kha rowa chuan khaile tuna chuan hiam zon ngai kan nei talo boka sajek tlang sang lam ipan le tong u tuna kan kalna hi chu a khok rokin kal a hrom sia ma se film khur takin kan om reng turani mi pahnih kha advance a kal ula kan non zueng che u atia chokma zet an kal chuan tunhma an kem hlui mai khor kem pia loka an chhuak hlol maya advance kal pahnih te khan sik na la ron pe a
mai khor kem hlui bul vela bang la sipain om phim khuru thom nei su an ron tia rova chuan thu a han pe a inom na hmuna khan om theuh ro u in ring ringin ben chheng lovin thu lo nghak ro u atia advance sakal terama chuan a chhota zar zara anni pahnih pawh bokin in ring takin an lo oma an ho tu pa lo thlen chuan sipai omna ram chu an lo ko hua sipai ho pawh chu an thawm baka an tong te pawh a hriat theia rova chuan ti khan lo om ula kan va en chiang nge ti le din te a pan phei a ruala mai khor kem hlui vela chuan sipai chu awa hmuta a an tam dana chuan zahnih zet chu ni ngei tur an nih hi atiril ruwa ti chuan alo le te chuan mual hi kan thla ila khulai rom khu panila chhipui khuwa helin pang ho kho thar kha kan panang thom dim takin rom lam khu pan ro le mmg le lmg khan lo veng chu sipain local chuan lo sai char mai ro khuta khuan kal chhu ro thom dimula atia ho te chu rom lama chuan an chuk ta zung zunga an chuk zo nu chuan mmg pu le lmg pu chu tirule chuk ve tong u atia an thian te chu an ve ta kor rom chu hmalam zawng a zo in an kal le ta an kal dan ngai to in chhipui khaw pel to in an in thia ma se chhipui khaw chu an lo la pel o zawng lo mai a chhak lok tlanga an chuak ta rova chuan bok vek ula in ring ringin om ro ti te thian pathiang chhipui a sipen om le om lo in fia tiang atia bok wakin rul tlengin chhipui kholam chu an pana chhipui khaw a lang thei lai atang chuan telescope in an han thlira sipai an lom no no maya khoton tir hmun zol laia puanin an lo kai thua maya hun khata chuan thelret puan an zara rong an lo bol hluah mai boka heti hun lai hi chhun dar som khat vel ani to a ril ta hmun tak ani to a rova chuan thian pathiang vai ho rong bol lai han hmu chu ril a patram du ve an chokhu ei sakdan omang a han tia lel thiang a chuan nui deuh chungin engtin nge kan tiang a han tia rova chu han ngoi wanga a ron nui chuak ta a bangladesh rifle uniform kha ken tur ka ti kha ken tel ti rem a han tia lel thiang chuan kan keng tela lom inga ta ngei ti in a han zot le ta rova chuan rodong a bangla tong thiam rodong a bangla tong thiam kan hmang tangkai liang chu atia anui hok hoka an thian te bulan kir le ta rova chuan rodong local te bengali tong thiam chorangai le ta a han tia chuta bangladesh rifles ho uniform kha han thor te u rodong a hen bel thum kha bel le se midang hang deuh le vai ang deuh pahnin bangladesh rifles form ha bok ula atia bangladesh rifles uniform an han in bel le ta trak maya an nui deuh tha loma rova chuan ole ti khan rodong a khan carbine keng sela midang pahnih khan rifle keng ve be ula khuta chhipui bangladesh sipai hmuna khuan in zuk kal dawn ani chuta kan kem pan na thin lam atang sawn in lut anga bangladesh sipai kuta ho tu pa hena kapu mizo army somthum vel khita kan huala kan hual ti po an thelo khuta kan thian zuk pun ula ne devin hualila kan man vek donia captain sapina ti izuk donia vai officer chu abela tangin enge a rank chu ishamai dona ashoka pillar adara ber chon major ani maya ashoka pillar le rc pakhat ani chuan ishamai tirol rodong a han tia rodong chuan sar ka hre thiam vek kan bum theia an kal vek chuan sipai duty pali panga bak an da lovang chung ho chu kan man vek anga local turin kan ron signal meng chu atia an kalta a del thiang ale rova chuan ti khan in position ngai khan lom reng ro u ti in chhipui lan theina laia chuan an bok wak phei le ta mili somhni hnu vel chuan rodong le thian te pahnih chu man hmo dewin sipai kem lama chuan an tlan thla a sipai ho chuan an lo hol ta rodong a chuan bengali tong nal zai mai ti din man kan ni lo khonge commander ati chul maya bang sipai major lo chuaka enge ni holdar a ron tia rodong a chuan khong den major chu salute a han pe a major sahib mizo sipai som thum vel kan huala kan hual ti pon in shelo commander in major sahib le ho te zuk shil fatla major sahib angin anungin man ro se atia mi ron tirani khi kan ron kalna khian kalmei turania sibudar sapin alo huang che sar kan chaw to sia ta hian kan lo omange kapum te ana song ka thian te po son khwa te sika chu wangin min ron tira in ha chol ngal donia min tia a han tia chuta le major chan hui silan hama
a ho te chu silai le amu nen minute nga chunga in ring turin a han tia chu chum ho le sipei pahnih duty ti lo chu a hruai a phur fein tlang laman pana rovele lel thianga chu an nui vur vura minute sawmpang hnu chuan rova chuan telescope in chhip pui khua chu a han thlir le a ro donga chuan nui var varin ban a rawn vaia a rawn huia mizo army ho chu an tle thlata a kem an zuk thlen chuan bang la sipei pahnih le cook ho chu an lo hnung khir fara rova chuan ro dong in thian zo chu in ti tha hle mai an rong bol kha an rong bol kha lo pe man toem a han tia ro donga chuan khong fein rova chu chi bai han buka sar chu chu ei thei to e chame chu kel sa le dalani a han ti chu an hlim nge mai duty an in da cho le sa chu du to kin an in khora an in suwa dailo an chom kel san he an rila tram boka an ei hnem hle ni duty an da chu an va thlaka heti lai hian a rok sai abu fai le chi chini thingpui fe an lo beng mol pola silai mu le granite chu mi panga in zo to kin anak bok dekchi bel lian vak lo kha latel ula kel sei bang kha a bel khan zonila khothlang tui pui lama kal ro u tin mi panga khan an thing ro kha heta an ration dana bula hian ron chhep bula an blanket te nen achunga hian an telte giutin te kha sa tret ula an silai mu in ken sen lo le granite te mortar mu te kha da ula hal ro u a han tia an han har al ta hloi maya an sipei pahnih le kuk ho an man chu hlat tak an da an kal san ta a Bangladesh sipei major ho vakal po an phur boka mizo army kem hlui mai khor kem bula an sipei lo om po a sipei lo om ho po a han fin rang hle ni chulai hmuna lo om an ho tu pa captain chuan major sap eng ti jiang nge ni ta i lo kal ve tak mai mizo sipei tong po kan la hri lo alo tia major chuan captain I ho te pathumi ron tir ani lom ni mizo army somthum vel kan huala nangma nge ron man roi ti ni lom ni a han tia captain chu boy na hril hai khop maya puisil hamin ho te chu han ko khoma tunge major sap ne na dot soin mizo army somthum kan hual beti in soi ro a han tia tu man ka ti an lo ti lova captain chuan hey major sap ka ho te chu an kim veka lom tu ma ka ron tir lo atia major pa chu a thu vuta thil dik lo chu omani ki le vat tur nangpo captain karwali local ve hal ro tin thu a han pe a heti la hian an thlang lampang chhi pui khwa chuan silai mu le bom a puak na samaya major pa le captain chu an meng phok dun kher mai rang takin chhi pui kholam chu an pan ta chhi pui khwa lang the tang chuan an han thlira an puanin ei tur le silai mu an dan chu a khuloi loi maya silai mu puak kara bom a puak le dur thina major pa le captain pa chu an beidon hmel hle ani major le hoten an puanin kaina an kem anon thlen chu an kem pia hla dewa asipei pahnih le kuk panga mizo army hovin an phuar hlom chu an va hmuwa an rila tram to nen an rila tram to te reng nen kuk hovin an chachum sala mizo army hovin an lo ei zo vek to si an kel sakan mizo army hovin an ei bangla a bel chopin an lo zon bo de mai bok an ration le silai mola an lo hal fai vek nen major pa thinrim lutuk chu a tap teu mai ni mizo army ho po an him dar dar le maya bu changrum le kel sak kan tui do mai an han hme chu tui an ti nge mai an kel sei bangla a belin an la zon zui bu fai chi chiti thingpui fe le silai mu an lak ngek box si Bangladesh sipei ho zar kan zo le sa sia sar sap tongin jiakla lom thu va hrilte an ti fiam thuwa an nui ham hama a chak theng berakalin tlai thim dona khothlang tui pui an va thlenga maji pakhat long leng nen an va hmu fu hlo maya chakma pa pahnih an lo om boka chakma pa chu maji pa longkar pui turin maji pa longkar pui turin an tia mizoram lam a khothim hmain an in thiar kai hman ta ani rampil ril lama lu vek tur rova chuan atia an chaklok tlanga chuan ria a rota ria na tur lai te an hantifaya sipei ho ration tur biri te an lak kha an zu ham hama major pa thinrim chuan mizo army ho a rota ma se khothlong tui pui an thlen hma in chakma pa pahnih maji long khal pui tu te kha an toka mizo army an hmu le hmu lo an han zota chakma pa te chuan hmu e khotlang tui pui an kan to thongnuan akrit khop mai sabel te po an zon an han ti chuan major pa chuan chakma pa chu beng throi mai chakma pa chu a hual wang po ni lo a thinrim lutuk hrik thlak nan a beng a di bere
heng Bangladesh sipai Mizo army ho be tu te hi battalion hi zet ania thi le hliam an tama chulowa chipui khobul campa sipai ho silai mu le ration an hal chiat vek baka major an bum dan vel hi army headquarter lama an lo hria an sipai te chu an kolet ta veka heng Mizo army za emolekin kan sipai battalion hi te in chin tir vak mai hi amol pho thlak hle ni in chaw le sa ei turte an lo ei zo sak thul chewa an kel sa ei bangla abel chopin an zon bo sak le ngal chewa an sople chew ani rongot me lo mole an tia chulowa army headquarters a general le a officer lian ti hian an han ngei to a he Mizo army sajek tlang ngo puya om ho hian voi khat ma min ti boi ngai lova India sarkar min pui ro u an ti wanga Mizo army han be kan nia Mizo army hian zalen na India la kan suala kan Bangladesh sarkar la kan sual lo reng thua khilai boundary bulvel khopming le ului hming te khi Mizo pi le puteram thin ni in a hming po hi khi an pho vek ania boina siam lova thataka anom chuan i du tok mai teng u an ti ni mase Bangladesh army high command officer then kha chuan Mizo army ho chu han be le an rota he Mizo army tlem te in kan sipai te heti takan timol pho hi kan phal tur ani lo noi chimi vek tur an tia mase officer then kha chuan chu time Mizo army te hi noi chimi thei in ring reng em ni Mizo te hi an pi le po tanga ral tumi mishat khokheng an nia Mizo te chu no pangte an ni atanga silai kap thiam mi hoisen an nia British sipai po lo do ngam ngat an ni sin min ron ti boi tu te an ni ngot lo chuan i du to kang u nia kan thian te soi angin khing lai sajek tlang le abul thut ram te khi chu Mizo ho ram thina nia yom tir mai meng u an ti ta a rovale a ho te chu khothlang tui pui lam kamram remlaya chang el buk an khwara an kem hualin trench an lai vek boka atul ta ka in withdraw na tur le an RV rendezvous turte an rot fel ngal veka chome lamte han ngei to turin tui thiam deuh te thlang chuakin grenade panga a han pe a hei hian sangha vom ro u chawthin kha keng ula sangha tamdala e inrina khan han the ula in han ngak deuh anga in han the le anga tichuan grenade kha in vom donia ma pum ni emo siam lok ang chu army som ni emo in roksai nen kalula in hlo cham le tumburon khor vak mai ro atia mi som ni vel chu sanghaman turin an kalta a tlailama chuan sanghaman tura kal ho chu an lo hong ta a an ron hlo tling na samaya sangha lian pui an ron mana ate deuh ho chu an chhum teuh maya alian ho chu a ko chung an han phora a rep na an siama an rep ngek maya sangha ril an phorla changela an da khom hnok maya then khatin sangha chek siamang an tia mau the ada in chile marcha an tela an lo chuma hemi zan hi chuan an zan re ei chu an puar tlang hle ni helaya hian ninga vel an omta ti in pangkhua chhipui le a khaw then oma bangla sipai an lo om le om lo an va en thli thlai turin an in tira major pakhat longami thiar kai thin tu in alo thiar kaya poisa ten pek zo chuan maji pakhat longa mi thiar kai thin tu in alo thiar kaya poisa ten pek zo chuan maji pa hnena chuan bangla sipai an om le om lo an zota maji pa chuan bangla sipai chu anom to lo mania an headquarters a an hoto alo tia ma se film khur tak thovin chi pui khwa chu an panta a maji pa soi angin Bangladesh army ho po an headquarters lama an lo hong to a pang putar ho chuan mania an choi tur in ei sakba ka in ei bang kel sa abel chopa in zon bo de baka an silai mu le bom le an ration in hal sak vek mai te kha an major pa kha athin rim te sin an tia an lo ni hok hoka an mi tir ten lo hon chuan bangla sipai anom to lo thu an ron soya pang putar hovin in kel sai bang bel nen in zon bo de mai kha an major pa thin rim te sin ti thu te min lo shila an tia an ron lui hok hoka rova chuan ole naktua khothlang tuipui kan let le anga kan kalna ngai kan let le ang kan thian dam lo te kan wangai tu le ang chulowa grenade pathum kan kam kha khan pahnih chu Bangladesh army te khan an ti puak ngei na langa pakhat kan kam kha alo omani chuan sut le ngei turani nakina pang emo
bom pa emoram vakin anin ti palte a hloma sut le nge ngai ni atia tuk thuan ei kham chuan khawthlang tui pui chu an kan le a hruai kai tu ma ji pa chu paisa an pe a alom hle a an kalna hlui kha shom te ma se ta khan kan let leang ti chu an ho tu pa ro for order ani bur mai ni lengin an kala tlailam chuan luite bula anin khwara rongte an bola rova chuan bangladesh sipei ho anom to lo chuan sa han ka po rem tawng chu saka turte po a pe chuan zong ro u atia then kha chu sapelin an chuak ngala ma se tu mai saka turan mulo chengkol an ron khorui thova among te chuin an chhum hnoka por takin zanria chuan eya zanlama duty te inda in ma takin an muta atuk zinga an kal le ngala chhun lai velin tlanga an bom kamna bul an han thlen chuan rova chuan tunge grenade kam tu kha masa sela su ngal ro se adang te kha pokin kan thena a chian vek thang atia mizo army grenade kam tu chuan ma han hruaya an grenade kam pathum da chu alo lo om nge ya a han suta apina han vo le a adang pahni le pakhat na kha chu Bangladesh sipaiten an lo dai pok nge ya grenade po an lai po alo khwarin abul vel po alo per hle ti a hriata chulai vela tang chuan thingkung a lonin telescope in an han thlir kwala ngun taka han thlir po in Bangladesh sipai hmel hmuh tur an om lo tlailam chuan an thian dam lo omna thanglok chu an lo thleng ta a luite kama chuan rongbolin zanlama an mutna turte an hantifaya puklama an thian te en turin an han chowa an ni ho lein an thian te thom an ron hria an ron kuk rai an thian te hliam po an lo thaviau to rova a han chho ve a puka a han lut chu hliam ho chun lo lom hle a sar kan tha to lutuk kar ni khata chuan angai angwak kadit le to an lo tia rova po alom hle a rova chuan ole heta hian kar ni vel la om le ula a thang bu fai le sangha rep kar ni dei kan da anga kar ni hnuwa kan ron lamang chu Bangladesh sipai ho an kir le to ti thu kan thia kan han fia vek angai ni Bengali thren khathi chu an fing phakar thiama an headquarters lama hong anga langin min lo chang thea film khur taka kan han thi thlai anga yang a han tia zanre ei kham chuan dam lo ho omna an puan da te an han la sang sanga luiten har le mong lama duty na turte an han ruat fela enge mothutan position turte an ruat fela rovale lal thianga chu puk lama riak turin an chowa jing lama sakap thei deuh kha chu chome zong chhuat chome zonga chhuat tur an intia jing kho han war chuan chote an han chhuma chuta luin har lam le mong lama silai a han ri khok rai a cheile eng tak rong ka pangbo an tia rei vak lova sakhi pahni an ron hona an han po a chome tui tak nen tuk thuan an eita a choi kham chuan rova chuan khaile kan kem lama khan kan kir le dona Bangladesh sipai te hian kir le vek anga langin kir si lovin min lo chang rut reng thea amaka film khurin kan kalang pen som dan zela kal turani kanin withdraw na siama khan kan chholeang section khat in chho masa anga in han clear vek turani sipai hnu ma om lo chon rifle voi ni in ka panga kan lo chho veang bom an kam lo te ngun takin en fia vek tur a han tia an kem lam chu an pan le ta wanga tlailam zanria chhum hun velin luite kam an thian te thi an phum na lai kha an thleng ta section khat chu an kem hlui le vel han chian turin an tir chowa han film khur hleng cheu an tia tarkar khat vel nu chuan rifle voi ni aron ri thanga a clear ni chu kiru chawng u an tia an chho ve ta a makdevin bangli sipai ho chuan an buk sakte chu an lo ti chelowa ma se an ar chuan ei zo de vek mai ar pa pahni le ar no te som ve lek an lo oma an vok ero an khoilo an rila lo tram em hlom mai an ui pahni po an lo la om mizo army an lo thleng khom an han hmu chuan an lom ve hle ni turani an bau chul maya rova chuan mi pali vel khan rong lo bol ro ula bel pakhat khan pu fai kha vok chaw tan chhum ula bel dang chu kan ei turin tin sangharep kha bu chiar bok ula naktuk lam chuan kan bu hum hi chipuya bu her khola kan fai don nia naktuk zinga chhum tur chu zanria zanina kan ra buk suma vok chaw tur nen den tur aniang thingro te po han fom khom ṭeuh ula
kan tu enga nga bu kan deng don nia hei vai hovin kan thangra te po an lo ti chelova alom ome atia zanri an han pe no chuan ni po atlat tan suar to a cho e pol an oma vok chope pol an om vok hola an rila tra alo tram na samai sia tuinen an cha chum chu an han chok koya an hap hloi maya du to kin chon pe a an por hle ni turani an mu ngal sei mai ni zanlama po duty anin da uluk le hle a duty apiangin machine gun anin chhop zela ruwa chuan film khur a hian aluat awm lo atia leilai khuara an bu da chu sipai ho chuan an lo hal an tum zong ani hi an tia bu chungah chuan thingtang le hna ro an lo hal dial nuala bu da na chung anin sak ero an hal chheveka rualaka an bu a himnan in te sakle wat chu an ti tur hmasa pol ani zan lamma chuan an bu chu an deng tlur maya thlangra pahnih an neia bu thap thiamin an lo thap zel boka men chem al hlua an thim phian maya zandar so pahnih thlenga bu an han den chuan vokte nena an ni thum tlavel tur an nga thei ta a Bangladesh Army ho hi vok sa ei chi chu ni se an vok hi an lo ei zo vek nge yang ma se musulman an nia vok chu a khoi po an khoi du lova he wanghen Mizo Army ho vok te hian an him pha ani thil pakhat du za thlak ve ang reng tak chu Dhaka a Indian Embassy intelligent pakhatin sajek tlanga Mizo Army camp Bangladesh Army Battalion in an han beya Mizo Army hi an brigadier hova om zasum nga velek an ni ome Bangladesh Army hi an chefu vaklo ni in thu te athanga he India intelligent hian thu chu zot fe en han chui chianga ni za thlak ati ve wang nge ni Delhi Army headquarters a lekha han thona kapu mani lok khan Mizo Army Independence sual tu te za som nga vel chu Sajek Mountain an ti emonia camp nein an oma an ho tu pa chu brigadier rova an ti ani ome Bangladesh Army Battalion hi in an han beya Mizo Army ho chuan an lo ching zek ani ome an mani an in ka tira zan khwa in an in ka pa thi le hliam an tam hle ani ome chu mai ni lo an major sipai company khat ho tu chu bumin khilai loka khian Mizo Army somthum vel an hual beta nangma le ho ten miron pui ulang nangman iman vek donia captain sapin ati ti in Mizo Army pathumin Bangladesh Army form ha in major chu an buma heng Mizo Army bela Army zinga bel thum chuan Bengali tong an mani angin athiam sia handrin hel chi la ni heklo major pa phurlo tukin Mizo Army ho hanman chak box si chuan an kuk ho panga le duty tur sipai pahnih ti lo chu a hruai veka chu vele Mizo Army ho chuan chung sipai ho tu thuan chu an lo eizo sak veka an kel sa ei bangla abel nen an la veka chu mai ni lovin an ration le an silai mu le bomte an hal sak veka an headquarters ho tu te point an sipai te chu an ko leta an how na sa hle ani ome ti in le kha thona India General le a staff sten he le kha an lo chiar hian an nui aza hle ani Colonel Butta Singh kha brigadier a alo kai to Delhi headquarters a hian attached alonia he le kha an chiar ve chu an nui aza kher mai rilwin Mr Rova iwar tactic thiam I chwale ta ani mo ati ni kum sangkha chakwa somriat panga kum hian Mizo Army ho hian bule balba ka so thing an nga le hle maya Bangladesh Army in an ron bei ngai talo boka rova hian pang khwa ate bom ho khwa ba ka masalonga te agent en thatu anei veka Marasia po pang in thumlai an oma hengzinga papakhat po en thatua ada a sipain sajek tlang Mizo Army te bei tum hmel emo an hu chuan aranga ron thil turati an nia thatin Bangladesh paisa sang khat theu a hlo tir ani